Hi Highfield Sarkot mini aki tai chungsang berki siam bangla Highfield hi noi beri tie tai hi garage tur ania chuan tai hian ai thazokin an siam don ani chuan field khuar takani Mizoram field khuar ber ani rini ei field chhung tur te pawh chu ni mahna tai hi Zarkot Presbyterian Kaushan biak in khania chuan tai hi Highfield High School field khania ei khuar thakak kak khop mai noi hi garage tur soitong khan ania chuan tam hi ping chho vek he lampang hi high school pan na lampang te pawh ni thawa chuan hei Pioneer Missionary School ania Chhaksen khi museum ania soitong han ki tai khi siam bangla ani hei enchen takari la siam angmo a khuar dum khop mai ti zona ko pangso fit an za veng ani o fit som thum chho er or chu ni don ni so fa som thum som li so bel bor chu